Mnf chungchang hi ka thupui hmasa berah chuan ka sawi fo thin ka sawi leh duh a. Mnf hi political party a ni ringawt lo. Mnf hi hnam movement a ni a. Mnf a kan awm ve hrim hrim hian Kristianna vawng him turin, kan ramri vawng him turin, kan hnam vawng him turin kan engtik lai pawhin kan feel emaw feel lo emaw nghet takin kan lo awm ve reng tih hi hriat a pawimawhin ka hria a. Chu chu a hlu em em a, mit party dangin an nei lo. Rohlu tam tak pawh hi kan nei a ni tih kan hria a, XMNA kan han neih te hi a hlu em em a, martar kan han nei te hi hlu em em mai a. Chu mai piah lamah tun hnaiah thil lawmawm tak chu XMNA te leh Pamra te vei in ang, tum in ang, duh in anga a thim a var thlu lo va, lu chhum ban chhum huam a, kan hnam tan, kan ram tan, kan Kristianna tan a lo tang ho thin. An han intikhawm a, Coordination Committee te, kan Senior Vice President Pu Doctor R. Thangliana hova an han nei chho te hi ka zinna atangin ka lawm, ka lawm veng veng mai ni. Eng nge ka tih sak thei ang aw tih kha te ka ngaihtuah a, ah engmah ti thei dinhmun a ding chu ni chiah lo mai la. An ni hi kan pillar te an ni, kan guiding force te an ni tih hi kan hriat reng a pawimawh a. XMNA te leh hemi hnam sipai an han boral te hian a mimal taka ka hriat ni lo mahse ka ui ngawih ngawih thin a ni. Mnf hi kan danglam Tih kha hria ila, chuvang chuan ral pawh tum ila kan ral lo ang. Keini ho zawng zawng hian mnf hi ti ral tih ang pawh ti ti ila kan ral dawn lo reng reng, a ral dawn lo reng reng. Fact check dawl leh time tested hun pawhina a test paltlang thei political party chu mnf chiah hi a ni. Party dang va belh tur an awm chuang lo. Congress ni lo, mnf ni lo an ti tawh ZPM te pawh a tunah chuan mi nuihzat leh maksak taka che khawsa party, sorkar kalphung pawh ni mang lo a tal mai mai party. Changpa che chum ang mai a, a building a balanga tal chunga sorkharna kalpui mek tu chu zpm party hi an lo ni leh lawih si a, mnf ni lo, Congress ni lo tih ang chi hla do hi chu sawi rik chi pawh a ni tawh lo, tuman sawi pawh sawi ri tawh lo tunah hian. Tichuan a mnf lai kha chu ka kalsan anga remna chungchang, remna ni chungchang hi ka sawi duh a, remna ni kan lawm hian kan ti fuh lo hret thin em aw tih hman atang ka ngaihtuah thin a ni a. A lawm dan leh engemaw lam a ni lova, remna ni kan lawm a kan hotuten thil harsatna hrang hrang sawi a, khami atanga remna lo awm kha kan lawm ang deuh hian an sawi thin hi kei chu ka rilru nal ngawih ngawih thin a, chutiang a ni reng reng lo tih vawiin an ka sawi duh. Remna kan lawm chu khi khi lai intar te khi ni khi. Remna Ken tel zawk kha ni kan lawm ni. Remna ken tel, India danpui hnuaia humhimna kan neih te kha ni kan lawm tur ni. Remna ina ken tel, Mizoram ina state puitling kan nei a ni ringawt lo. Independent kha sual lo mai la state puitling kan nei tho ang tih te hi a ri fo mai. Kan state puitling neih dan hi independent sual lo te state puitling neih dan nen hian a dang daih tih hi hria ila chu chu ni remna nia kan lawm tur chu. Remna hrim hrim te chu underground ah khan chhuak lo sela kan hotute kha remna a awm anga lawm viau tur a awm dawn em ni? Chuvang chuan India rama state pahnih chauh, Nagaland leh Mizoram chauhin a kan neih. Parliament dan siam pawhin a kan hnam nun te, kan sakhuana te, kan ram leilung inleichhawn dan chungchang te, Parliament, India rama thuneitu sang ber Parliamentary Act pawina kan rama thuneihna a rawn neih theih lohna inhumhimna constitutional safeguards kan neih hi kan lawm tur chu ni dawn lo mi. Chuvang chuan remna kha lawm tlak a ni lo e, ka tihna lam a ni reng reng lo. Remna dang satliah nen a inang lo, mnf leh Government of India inremna hi. Tin, Pu Lalduaman ani hi chu nia tawng mai mai ve bawk a, mnf leh Home Ministry inremna alawm, mnf leh India sawrkar inremna a ni hleinem tih te kha lo sawi leh hmanhmawh tawh a nih chu khawi hmunah mawni khan hman deuh khan a mak thin khawp mai. Kha inremna kha mnf leh India sawrkar laipui inremna a ni. Department pakhat emaw Ministry pakhat te nena inremna a ni reng reng lo. A hlut zia hi tunlaiah mithiam an rawn chhuak tam tulh tulh a, mithiamte zingah a hrechiangtu kan tam tulh tulh. Chuvang chuan kan hma lawkah remna ni kan lawm dawn avangin a remna ni Kha kei chu kan lawm chu tha ka ti tho, a ken tel lawmah hian ka inngai thin. Remna ni ken tel, kha remna thuthlung zawk kha ni kan lawm tur chu ni. Remna ni chu kan lawm tho vang, a ni kha chu a thuthlung lawmna ni kha a ni mai a, ti zawng hian mnf zawng zawngin vawiin atang hian hrethiam ang u. Remna thuthlung leh thuthlung bawhzuina Constitutional Amendment Act te, Kan pu Pu Zoramthangana sawi fo hi a dik ka ti khawp mai a, Constitution zir zir mite kan lo ni bawk a. Kha inremna leh inbiakna awm lai vel kha India ram sorkar ah hneh taka Congress an sorkar lai a ni a. Majority ngai kha an tan a har lutuk lo a ni. Majority neih ngai hi harsa ve tak a awm thin a, a subject a zirin two third majority ngai constitution a siam that ngai te a lo awm thin a. Tin, mnf leh India sorkar laipui inremna sign lai khan eng majority pawh ngai sela central sorkar a sorkar lai khan kha majority khan nei tlat mai ni. Chu chu agreement sign pui tlak, agreement sign hun lai a ni. Chutiang tho chuan mnf lamah pawh a hre ber chu ka ni lo na ka han sawi teh ang. Mnf hun remna sign hma lamah khan a chang chuan Pu Laldenga mnf President atanga lo ban der hun lai te kha a awm. Remna sign hun chi ni lo, khatih lai khan remna sign chi ni lo. Maw? President inthlak te mumal loh deuh chang te pawh kha mnf organization chhungah khan a awm. Khatih lai khan remna sign chi ni lo. Remna pawh min sign pui duh kher lo ang. Mahse India sorkharah majority number MP ngai zat nei sorkhar neh mnf lam atang pawhin a ngiau nger leh eng eng emaw ang chi I India IB te leh CID tena an lo thlem hran divide and rule hmanga an lo pawh chhuah thenkhat te pawh ina role pawimawh an play thei loh lai 1986 chho lai vel kha chak leh chak Kha sorkar pahnih khan nih lai khan inremna kha sign a ni a. Inremna sign hnu lawkah Parliament-ah India danpui tih danglamna pawh kha a dotu chuan an do nasa lutuk. Mahse number-ah khan remna sign tu Congress lam kha a do lam khan an pha lo lutuk a. Majority ngai ngai kha Rajiv Gandhi-a ho khan an duh thalin an nei thei a. India danpui tih danglamna pawh kha Nuamsa takin an siam a, a thusawitu tam tak pawhin India ram chhunga hetiang thuneihna sang neia state lo piang chhuak hi dik lo an ti a. Political science ah te chuan kan zir ve nasa a ni, MA ah te, MPhil ah te. Mahse a piang tlat a ni. Chuvang chuan tuna kan Mizoram state hi mnf movement leh mnf zarah Parliament ina kan duh loh zawng, kan hnam nun leh kan sakhuana te, kan ram leilung humhal leh venhim chungchangah te kan duh loh zawng khan dan rawn siam mah se, Parliament dan meuh pawh kha ni mah se, mnf zarah hian Mizoramah hman theih lohin kan lo dah zero thei, kan lo veto thei a ni. Chutiang veto theihna nei chu Nagaland leh Mizoram chiah hi kan ni. Article 371 B te C te D te a tam mai Article 371 hi. Mahse, han chhiar chiang ula, Article 371A Nagaland leh Article 371G Mizoram chiah hian Parliament leh India sorkar laka invenna Article 371 hmanga an pek chu kan ni state pahnih chiah hi kan ni. State dang chuan kha article an neih kha Governor thuneihna pekna mai mai te, an state tana pawi zawk te kha ni thluah a ni. Chuvang chuan state dang pawhin an nei ve tho alawm tih kha kan politician historian te pawh ni tel ve pakhatin a sawi ka hmu a YouTube lamah ka rilru na zawk mai a van hre chiang lo e constitution a zir ngai lo nih hi tih kha ka rilru a awm a. Article 371 kha nei ve mah se kan neih ang hin nei lo. Nagaland neih ang hin lo. Engatinge Nagaland leh Mizoram in chutiang kan nei bik kan tih chuan Nagaland pawh independent sual an ni a, India ram independent hma ni chiah khan independent an puang a ni ni chuan August ni 14 1947 ah independent an puang a, India aiin kan independent hmasa an ti a ni. Keini chuan 1966 ah kan puang a hnu chu a ni. Mahse independent puan hi tih mai mai ni lo, huaisen pawh ngai khawp mai. Huaisen pawh ngai khawp mai. Kan ram hruaitu hmasa te, mnf hruaitu hmasa te kha a lo tho leh vek sila, mnf thalai te anga sial te tala han chawimawi hi chak awm ka ti. I a chhan chu khatiang Nagaland in an puan lai te kha chuan India ram kha independent hlim, a la independent hma eng nge nih dawn pawh la chian chiah loh, a la eng nge ni i India kha engtiang in nge kal chho ang tih pawh chian loh lai kha a ni a. Mnf in a independent a puan ve thung chu hun kha chu sorkar kha pawh a mumal tawh a, India pawh kha ram lian tak, ram ropui tak ni chho mek lai kha a ni a, mahse Pu Laldenga leh a hote khan huai takin an puang tho a ni. Chuvang chuan a rah chhuah pawh hi hlu reng a, remna ni naktip lawka kan man turah hian Mnf movement rah chhuah hi kan lawm dawn tih hi hria ila, remna a lo awm tak avanga phul hluah tur kan ni chuang lo. A lawmawm tho mai lawmawm chu mahse kan lawm tur zawk chu India danpui tih danglam te, India danpui hmanga Mizo ina ka safeguards invawn inhumhimna kan neih te, Central University kan han neih te, High Court kan han neih te kha kha chu a pen hleh zawk mah mah kha a ni a, a hlutna hi kan hre chho dawn chauh a ni. Chuvang chuan chutiang zawk chu kan lawm tur a ni a, kan martar te martar chhan, kan martar kan martar te martar rah pawh chu chu ni. An va thi an va an khawngaihthlak tih ringawt lam a ni lo. Thih chhan an nei a, an thih chhan kha Mizo ten kan enjoy mek, tunah hian kan chen mek, zalen takin kan awm. Chutiang zawng chuan mnf movement hlut zia leh a kaihhnawih leh a rah chhuah hi hlawhtling mang lei loa insuina te hi awm a teuh lo. India danpui ti danglam tur hian tunah hian hei zpm chu mla ngah ber an ni. AMC ah pawh sorkar hneh takin an la a, Mizoramah chuan party sorkarna fawngvawlh chelhtu mek an ni a. Sorkar chakna nena an tan avangin party chak ber te pawh tih theng chu zpm hian thla ruk chhung chawl loin kawng zawh kawng hi zawh tlut tlut mah se India Constitution ah hian comma pakhat pawh hi an dah belh miah lo ang. Pu Laldenga te ho ina India Constitution an dah luh hi a phek a phek a tlin hi mawle tiro. Mizo tana tha vek ni si. Helaia kan ziah luh khilaia kan tar tlem teh pawh khi uluk deuhin han chhiar teh u. Khitiang dah luh theih khi India danpuiah a awl ai lo. Chutiang titute chu kan ram hruaitute an ni a. Tiang lam hi kan uar leh zual deuh. A ken tel remna thuthlungina a ken tel remna thuthlungina Mizo fate min rawn hawn. Kan tu leh fate thleng pawha kan rochun tur Min min rawn rem remna thuthlungin hmanga kan ram hruaitu kan party hruaitu hmasa kan movement hruaitu hmasa ten min rawn hawn hi kan ngaihlu thiam tur a ni tih hi kan sawi duh a ni. Tin, hei a kah pah deuh deuhin ka sawi anga khalai point kha ka kalsan leh daih dawn a. Fiscal reforms leh fiscal management lai vel hi kan sawi kan sawi thin a. Tuna kan sorkar hruaitute pawh hi sawi ve thintute pawh an ni a. Mahse, a mak khup mai. Kan sorkar sum enkawl dan hi i sorkar sum dinhmun leh development thawh leh thawh loh hriatna awlsam ber chu GST a ni. A chhan chu sorkarin hma a lak a, hnathawhna pawisa te a hman a, contractor te emaw supplier te emaw hnena pawisa pe lo chuan hma hma sawn thei lo kan hre vek, hma lak theih miah lo. Chung hmang zel chuan sorkar chuan hma la thin. I a mak tih mai loh chu kei pawh sawi tur sawi tur hi ka hre miah lo. GST hi khami sorkar ina sum a hman chhuah atanga contractor te suppliers tena an bill dawn atanga percent an pek let sorkar an chhun let kha a ni tah khan sorkar sum hman zat leh a hman dan kha GST atang khan a lang chiang em em mai ni. Chu chu state hrang hranga hmasawnna a kal chak leh chak loh te, hmasawnna an thawh nat leh nat loh lanna chu GST sum zat rawn lang thin hi a ni a. Zpm sorkar hnu hian a hma kuma thla han khum zeuh chang hi chu awm ve zeuh chauh a, tun thleng hian tun hnai thleng khan an GST collection hi a tla hniam zel tlat mai ni. India ram state dangah hetiang hi awm miah lo. Chu chuan hmasawnna hna an thawk nga lo. Nasa an thawk tha lo tih kha ti chiang em em a, inhnial theih pawh ni inhnial pawh ngai lo, thu dik a ni. Chuvang chuan heti khawpa loan an puk tam a, heti khawpa sum fai Mizo mipuiten kan bat chhoh zel tur loan an puk tam chunga GST a pung si lo lai hi a mak hle mai tih hi ka rilrua rawn thawh dan leh rawn lan dan a ni a. Loan an puk infrastructure tur hi hlawhah te hian an hmang mai mai am miang tih pawh hi ngaihtuahna hei hian a ti thui viau a ni. Tin, intithei taka an han nawr chhuah ve te pawh an lapse leh rih thin lai vel pawh hi a mak a mak khawp mai a, Saski part one te an tight fund te ngei ngei ten han ti lapse buai buai mai te hi a mak khawp mai a. Nitin mak ta duai pi hi zpm sawrkhar tir atanga vawiin thleng hian chhut ta ila, nitin mak ta duai pi hi sum lapse ziah ang a ni. Rapthlak khawp mai. Mnf hun laiin dire pawh lap si lo a. Chuvang chuan eh. nang chu i fihlim tha hle a, chuti kha ti an tih reng laiin last minute ah an hmer tel zingah kan tel ve kha mak khawp mai a, mahse charge sheet te khan an en chiang a, ei rua min puhna hi pakhat mah a awm lo. Tu tu te emaw mit mei va ven vangin min ti tel ve mai mai niin ka hria a, tiang neuh neuh hi ka tawk fo a, Pathian khawngaihna zarah Ka dinhmun pangngai aiin ka san phah ve ziah, hetianga min chhui leh engemaw vel ang chi hi. Chuvang chuan Ropeway leh Skywalk pawh hi engmah ni lo mai la ka hming that ka hming that pui leh viau dawnin ka hria. Awle ka lawm e.